Departmenta kan thiltawn maktak Eps-2 by Gracie. Kan pa dun thenga ina alo let le tak lawa chuan kamang an le lungay na chu azual tentel taka chuan kataksa te po alo chaw tan to a kalutela chu a hay rum to mai in lo luam hasatu in kazom tura athu seite kazom veka wangin kachunga theng tur tam tak thleng lo ni te po chuan ka ngai to a ma se kapasal ka hmangai le kaduat em von ni thenga adam nge athi ti po a hria thei si lo min telu hai tak zet ani chutia an na thona an manager ka hril hriat ta ka chuan min lo khol ve chena ma se chan dan ero ka thiam to lo enge mo chang chuan a khol te po ka reject chang atam khop mai hemi zan po hian zan khuwa in kan pa lo ho ngak chuan ka thungar ngara zinglam dar khat le dar thuming kar vela chuan lifa vakala engthil nge om ti hriat ka du tatlat mai ma se dar khat le dar thuming kara lif chu man lo tur ti chu hrachuak le in dar thum pel hun ngakin ka thungar ngara zinglam dar thum apel ti chuan lif omna lampan chuan ka pheita a lifa chuan lutin athim viau maya ka in dap kual viawa ma se engma dap fu ka nei lem lo lifa chuan engma mu ka nei lo thom dang lam ti tur po engma hrachuang lovin ka oma kom na flora chuan ka let le a ruma lut le in chera chuan thuin kan pa ngaya bianga mitui tapur chung chuan ka phone chu la in police phone mai ka tuma ma se ka in ngai tu a police in ka boina hi min tampui thei tura ka ngai lo awangin police call ta lo chuan ka khian kimi chu ka call ta zok ani karel ru a boye ma wangin mia ang mein ka oma police ka call lo na chan po min pui thei karin lo mai ba ka min hu anga mia min ngai anga ka thu soi enga ma an ngai lo karin wang po ani khowar don tre pa chuan ka thian kimi chu alo thenga alo lu rual chuan tap chung chuan kan pa tun thenga alo la ho lo thu chu ka hril ta veka ka thian chuan zinglam dar sari achan ve thleng min ompuya afa sikul kal tur tha anga ya wang chuan min chua san le tamaya ka thian in min kal san hu chuan ke ma chuan in chunga thutna om zonga chuan ka thukim vek zinglam darit vela chuan chaw tak chung chuan kongkhar chu hongin kongkhara chuan dakpu local hak chuan ka ding tareng maya dakpu ka hmurual chuan thamuan na ka ne deuh hian ka in hria ka hadam huai mai ka hne lo thlen chuan dakpu chu a mela hlimna nasatak a om ti hriat takin alo nui siai maya dakpu chu ka rinai dein ala thalai hle bok dakpu chuan hemi ruma lo om thar hi ini em min ti a o ka ti ve maya chuta dakpu hna chuan ka seitum chu seichan halin kan omna ruma lo om masain lekha thon alo nut chi a chu lekha chuan heng thu ti hi a in ziaka chutia ka sei mek lai chuan dakpu chuan kalo lut theiang em kan pahnih hian seidun tur kan nein ka hria aron tia longchera chuan thuin dakpu chuan alom hle mai hemi ruma lo om masanu khan ka chanchin te alo sei ve te miala atia chuta ke chuan heta lo om masanu ne na inin kar thu sei durin hun ka nei lo ania min tampui theidon nge don lo ti in ka zo ta phong maya dakpu chuan ka tampui theang che ma se komrei theidon lo ania hemi building a hian kum tam tak room tina letter ka da kwal thina engkim hi ka hrevek to engkil nge ni ta engkonga nge tampui cheila idu min ti a chuta karil ruwa chuan ka lekha chiara dakpu chanchin a soinen ama chu anin mil ta hau lo mai lekha in ziadan chuan dakpu chu tarlampang to ni om tak ani lain chu pa chu atong kam le achezia chu ala thalai hle maya a honga la ta tu a om le ngal 3 hour boka asam la adung tha em maya a phekok la chu a pohun le ngal kan nu pa hian zuk le hmuam ti mi kan ni lova in chunga meizuk te hi kan du lo hulhual bok
Maase dakpu chuan meizuk kan phal nge phal lo ti po min zot mia lo chuan a kor rip te atang chuan sigaret chu la chuakin zuk tum chuan a lighter chu atala keipo karil ru ha nen thinrim tak chung chuan steel plate pakhat chu lain a bula chuan kada a engpo ni se ka soitur ka soitu ang leaf chung chang soima sapotang nimin loka khan lekhathon ka hmu ma khan ka pasal hi zinglam dar khat le dar thum vela anat phona pan turin a chuak ni om tak ani von ni thengin ka pasal omna ka hreto lo o khor chung le lungwai mel tak chuan min champui ro ka ti tham tria ka dakbu mel atanga hlimna le thamon na ka hmu kha adang lam vek maya chuta I pasal chu athito thengil ro zindar khat atanga dar thum inkara leaf mang reng reng dam chuak anum lo pakhat chia dam chuak a om chumi chu tuna iom na lo om pasanu chia hi ani atia chu nu chuan he building chunga mi hring ramsa ang mai ni bok ram huai ti ila adik zok hialang mi an that lai chu amit nge in a hmu ani chumi atang chuan ama po anun dan le a che dan zong zong adang lam vek I pasal chu athito ang chu wang chuan nangpo in lekha zum tur tia in zia ka piang chu zomphot mai ro min tia Athu soi chu ngun taka ka ngai thak nu chuan aga atanga thu chuak chu do ta tel lo ti chu ka hrechiam khop mai dakbu hena chuan a khongai na dielin ka pasal chan chua dan tur le ama hmulet le nge theina tur chuan trap chung chuan ami trampuina chu ka ngen ta chiam maya dakbu chuan he lefa thi do te hi hmulet le dan tur an sei reng reng ka hengai lo tun thleng hian chumi hnua an hmule ti thu sei thawm po pakhat ma ka hek lo baga he thu hi sei tam ka du lo nakina ichunga har satna alo thengang ti ka hlau ani I pasal chung changa ngai tu na seng lu tuk to su athito apartment a hian nuam le hlim taka om tum jok ro ka thu sei te hi I huat song au mani chuan min ngai dam don nia ati zuya he ruma lo om masa chuan enthil ni a hmu reng reng min thil ro tin zinglam dar khat atanga dar thum in kara leaf mang hrim hrim hi chu thina chu an tok veka mi ti in ka zot le a chan chu ka pasal he leaf awanga thimai tur chu ka ngai tu na pon a phal thot lo ani khonga in min thil chiang la ka pasal kan hmu let le theinan kong khatal min tap pui ro ka ti chiama dakbu chuan hetiang thil khen lai hian kom ngai lova ma se hetiang thil khen lai hian a hlauhawm hle thin ani anti Lucy mei chenau bang mer thotak khi a om thina lekhathon kada apiangin Lucy chuan kongkhar min hon sakzia Lucy hi hemiruma lo om masa fapa fanu ani Peter tan chuan atunu ani chu Lucy chu api hnena om tur local ani api poin he building chunga engkema aven theiringin alo ompui chu ni in Lucy po naupang makve takhi ania zana atho a fo maya zan khat chu Lucy chu ma taka muin zinglam dar ni vela hian thoa le in anrum kongkhar chu hongin a kongkhar hongri chuan api chu ti harin rang taka tho chuk ngalin awum ta ngala ma se Lucy chuan leaf chunga chuan age dinglam chu ada lut man tatlat mai chuta leaf chunga tang chuan kut pakhat hi lo langin atunu Lucy chu kut chuan leaf chunga chuan polu atum chia ti in api chuan akut le lam chumanin anin potton ta chiam mai leaf chung thim taka chuan mi hring ramsa ang mai hlo om zet chu alo lang thut maya Lucy pi phulutuk chuan atunu kut a chelna chu a tha ta mai api chuan min pui ro ti in outrin ma se chan tu reng reng anei lo chu thu chu dakpu chuan a sei zo chuan ka ngai tu a ka pasalin chu tiang khil atok ang ti chu ka phal thei mol lo Peterin ahmu ram huai an ti chu engang mel pu nge ti in ka zot li a dakpu chuan engang mel pu nge ani ti chu tun thleng hian kan la thei tlat lo mai
Leaf chunga aum ti chu kan tria ma se khoya changa local thin nge ani ti kan hrelo ani keipuin ka hu zeu zeu thina eng mel pu nge ani kan thre thei chuang lo he building a om ten until a bang noi emo rancho an pek an ti fai thin lo awangin chung thin noi chu an ei thin lai ka mu ve zeu zeu thin chung ta chu jinglam da khata changa da thumin kara hian mi thil ei bang noi zongin an vak thin voi khat an nei to chuan adang be sei le in an kalnun zia thin nang po in I thil ei bang noi te kalsan top lovin thatakin pekla free cha fel takin da thin la tin dar khat le dar thumin kara hian lifi hlauhawm reng reng suang che ram hoi ho hi mi fing a in an te hleka ma se an chak em thung Peterin a soidan chuan Lucy po leaf chunga an po lu khan aru te chu tliak rem rum ang mai in a hria na ati ni ngei tur ani ana ti in arak chiam mai dak pu chu a hmel lo dang lamin angoi ta renga chuta jinglam dar khata changa dar thumin kara hian lifi hlauhawm lo ram ro lo masa in lekha soi ang chuan thatakin lo zom ro chu itan thatna tur ani min ngai dam ro I pasal chu athi angin ngai ro keipo kakal to mayang lekha tam tak da tur kalanei boxi lekha pakhat la chuakin chuta chuan a phone number chu ziakin boina ito kani lo chuan meron khol reng reng suang che tangkai lova mi in min ti buai ka du lo ania ti in min kalsan atuma chuta kei chuan heta lo omma sanu khan atan puyang che atisia min tan pui don nge don lo ti in ka zot le ta phong mai da pu chuan thil dang om le huna tuna chuan le kha chem tur ala tam lutuk ka thil ti na reng renga tlai hi ka du lo min ti a kei chuan min tan pui don lo mi ka ti le rama ka tan puyang che ma se I pasale ro ka hroi kir sak thei lo che tin min kalsan tumin kongkhar a hong chu ka thinin atuar ta lo police ka kholang ka ti topa dak pu chuan I du le khol ro an tang pui thei chuang lo wang che he building a om te hi iti thin rim ani mai building nei tu pa po in helai hmuna police local adu lo kar khat chung om ha dam tumla kar khat nuwa I du le police po ipun don nia dak pu akal liam deuh chia ti in ka thian nu kim kimi chu alo theng ha la ka thian nu hne na chuan dak pu ne nin to kem ka tia a in to lo thu chuan min changa seizom lovin lo thute ti in dak pu in a seizong zong chu ka thian nu chu ka hril ta veka ka pasala thi do thu le helai building a hian mi hring ramsa ang om thu a soite chu ka hrila ka thu soite chu a ring nge ring lo ti po ka hrelo min bel dan atang chuan arin lo mel viau ring lo ma se ka thiam lo chuang lo dak pu se ang chuan lekha in ziak zong chu a theng dik zel bok sia dak pu se ang chuan kar thar lo tur chu ka hak ta ringot maya ka chian nu in thei to pin min thamuan boka kalungai na le hlauna po zialam panin zan po tui takin kamua ka khuma min thut levar pi hial ani Zingkar ma taka kahara sitting room ka thren nu TV an thom chu ka hrathei tholem lova ka mudren ta ka chuan kalomu hil le a tong thom chuan mi kai hara chu tong thom chu tu dang ma ni lovin ka thren nu le tu emo imperi ani rang taka tho chuakin ke en chule nu upalam to nen thingpui an loina an thingpui in na no la chu kan pa ne na kanin ngai zon la ya gifa min pe kher alo ni boxi ka thin rim hle maya ma se ka thian nu in chu no chu ka pasalin gifa min pe ka ni ti a hriat lo wang te po ani ang ti in ka thin rim na chu ke in beng dai le ta hrama ka thole tholo po an thelo an hriat nan ti in ko o chu ka han thiana chuta ka thian nu chuan imutu yem imu tha thei mo ti in min lo chhon hal sok soka kanin len chu kan floor chungami ani thu te chu asoya chu nu ken chuan a hmela danglam na riau anei ma se ka thian nu a om ve awangin engma soilo chuan ka om tangota
Achuak do chia di in tun ang boi lai lai a mer riat lo le ngal in chunga ilu tir ni ti in kasuya room number engza na angyawm ti in kazot lia ka thian nu chuan room number somsari pakhat na a thu in min changa chuta karil ruwa lo lang chu hemi ruma lo masa in lekha a sei chu kare chuak ta thut mai number somruk pakhat na atanga somsari pangana in kara ten ikong khar an lo kika chini emo thil dang an lo dil che ani chuan rang takin kong khar chu kalkha lang che anni awanga kong khar kalna po asper siam kani ati chu ka ngai tu chuaka ka then nu hne na chuan thil engkim ka sei chuan a in thiam lo hle maya a taksa chuan a than tui po alo far keu mai Reilo te a chuan tukrer te fai tu chuan min ron en reng ani ti ka hmu chuan lekha a in zi ang chuan en po en lovin parda te chu ka zara nima sela lekha ti lo tu tia in zia chu ka thian nu awangin thil pakhat ka ti sualta ani ka thian nu taksa chu meka ang main alo khuta luam maya arak chu achu bok mei al lang lo ma se a taksa chu meka ang main adur nuaya a hmai a hi ana lai le a taksa ade na hun apiang te chu rap takhian avun chu a in khai nuaya hlawin ka thian nu rak rual chuan karak ve chiama chanpui na ngenin ka aw vak vaka ma se tuma reng min chanpui tu ka nei lo dak pu phone tuma ka phone ka ban chu mein alo kang tamai ka kut chu mei chuan alo kang kaya rang taka ka kut thing halin kanin chu chu mei khuin a khat don tamai rang takin ka khumbula chem chu chu watin avon na phong la chu mei kan na awang chuan asa hle maya tha chuang lo chuan het takin ka chel sau sawa chem chu ka thian nu honga chuan chuk tu in ka ding darana chuta ka thian nu chuan ka chem chu mi chua a hong chu a sei tamai chuata chuan a tlu sop hal hnoka makdeu chu a hong chu zei ko hok ma se thisen ero a chuak haulo a khur hrup hrupa lo tho le in chem chuan a hong chu a zei li a chuta rang takin ka thian nu chu pona nam chua ka tuma corridor a chuan zote mul nei lo chu ka hmu bok zote chu rang taka pomin in chunga chuan ka lut vata kong khar chu ka halin zote ka poma wang chuan mei ka ngang main ka kut chu a oma tukvera tang chuan ka thian nu ke en le a alo ding chuk le chu ni in hliam nei lo ang main corridor a chuan a vei renga ka thian nu chu ka ngai sak lo awanga ruma tanga nam chuk po ka ni lo a taksa chu main akang hlu awang le mak tak taka a khosak wang sok ani rang takin ambulance su kholin keipo in chunga chuan ka birua a chan chu ka thian nu chunga thil thleng chu ka thil tia minga yang ti ka hlo wang sok ani helai hmuna omreng hi ka tan thil tha ani angem ti te chu ka ngai tu thina he room hi chuasen ka du ma se ka pasal ne na kan in masaber ania wang le ka pasal kha damin lo ho le ta se kanom na ba khi mundang apan karing si lo min zong bo yang ti chu ka hlau bok si le lama dak buin I pasal athito min ti te chu ka ngai tu a kalung a chem em bok dak pula in ka be se yang in min champui the bok si lo tuna chuan min champui the tu tur mi pakhat chia a om chu chu he apartment lo lu am phasa tu pitar chia kha ani chumi tuk chuan zong turin chua katuma ole episode 2 alo top le ta khongai takin episode 3 min lo ngai thak sak le theu don nia